Indona ropui, Bung sawmlina, Phek number 634 chhunzawmna tur, Pathian mite chhan chuan ni. Pathian dan chawi mawitute lakata humhimna dan mihring siam te chu lak kian a nih hunah chuan ram hrang hrangah anmahni tiboral tura beihna a lo awm nghal vek ang. Anmahni ngheisakna tur thupek puan hun a lo hnaih deuh deuh lai chuan mipuite chuan pawl huat thla la tak te chu tihboral vek tumin an phiar vel ang a, an rindan pawmpui duh lo leh anmahni zilhtute chu zankhat thil thua nuai chimih hlen hlauh an tum dawn a ni. Pathian mite chu thenkhat chu tan inah te, thenkhat ngawah te, thenkhat tlangah te leh hmun fianriala bihrukna hmunah te Pathian humhimna ngena an tawngtai reng lai chuan hmun tin maiah vantirhkoh sualte fuih pawrhin ralthuam hmanga thihna hna thawk turin mite chu an inbuatsaih a. Chutiang hun mang an zuar lai ber hunah chuan a ni a thlante chhan chhuak tura Israelte Pathian chu a rawn inrawlh dawn ni. Lalpa chuan heti hian a ti, Zana kut thianghlima an kut laia hla an sa angin hla in sa ang a. Lalpa tlanga Israel ho lungpui hnen thleng tura pheng lawng nen an kal lai thinlung hlimna an nei angin thinlung hlimna pawh in nei ang. Lalpa chuan a aw ropui tak chu a hriattir tawh ang a, a thinurna nasat tak leh thil kan ral hmang mai alin thlipui leh ruahpui leh rialin a kut thlak dan chu a entir tawh ang. Isaia bung 30 chang 24, 30 Misual phu mur mur te chuan diriam tak leh hmusit tak leh au dur dur chunga an mi man te chu an bawh rup dawn lai takin ngai teh u thim chhah mup zan aia thim chuan lei hi a tuam ta a. Chutah chhimbal eng ropui tak Pathian lal thut phah atanga lo chhuak Vanlai zawla lo zam chuan tawngtai hote chu rawn zam kual hnan thliah hian a lang a, mipui thinrim te chu thawk leh khatah che chang thei lova siam an ni ta vek a. An hmuhsihna au thawm zawng zawng te chu a reh ta duk mai a, tualthah chak ngawih ngawih khawpa thinrima thil tih an tum te chu an theihnghilh zo ta a. Thlabarin Pathian thuthlung chhinchhiahna chu an thlir a, Dan zawh rual loh enna lakah chuan hliahkhuhin han awm teh ila aw an ti vawng vawng a. Pathian mite kiangah chuan aw mawi tak, fiah tak mai hian chunglam en rawh u a rawn ti a. Van lam an han thlir chuan thuthlunna chhimbal chu an hmu a, boruak zau tak khuhtu chhum dum chhah mup chu a lo veng ta a. Stephen-a ang bawkin van lam an en reng a. Pathian ropuina leh mihring fapa a lal thutthleng a thu chu an hmu a. A Pathianna tilangtu pianphungah chuan a inngaihtlawmna hnuhma te chu an hmu a. A hmui atang chuan a Pa leh Vantirhkoh Thianghlim te hnenah, Nangin kei mi pek te hi ka awmna a ka hnena awmah ka duh, a tih chu an han hria a. Johana bung 70 chang 24. Chutah hnehna hla mawi tak ang aw an han hre leh ta a. An lo kal e, an lo kal e, mi thianghlim pawi khawih lo leh intibawlhhlawh lo te chu ka chhelna thu an vawng tawh a, vantirhkoh te nen an leng za ang tiin tin an rin a nghet taka chelh tlat, hmui khur zawih zawih, dang sawp sawp bawk te chuan hnehna thu an au chhuahpui ve ta thung a. Pathian chuan a mite hruai chhuak tura a thil tih theihna chu zanlaiah a ni rawn lantir ni. Ni chu a lo lang leh ta, a eng sut mai a, chhinchhiahna te leh thil mak te chu an rawn inzui zut zut a. Mi thianghlim te chuan chhan chhuah a an awmna tur chhinchhiahna te lawm em em a an thlir laiin mi suaksual te erawh chuan hlau leh mak ti em em in thil awm dan chu an lo thlir ve thung a. Thil siam tinreng hian an awm dan pangngai an hloh zo ta hian a lang hial a. Lui luang te chu an chawl ta a, chhum thim chhah mup te chu an lo chhuak a, an insu let but but mai a. Van so bulh bulh karah chuan hmun pakhat a ropui zia sawi rual loh a awm a, chuta tang chuan Pathian aw chu tui tam tak ri ang maiin a lo chhuak a, a kin ta tiin. Chu aw chuan lei leh van te a nghawr nghing a, leia mihring awm a chin chutianga nasa reng reng a la awm ngai lo. Lirnghing chu ti kova nasa leh rapthlak chu boruak zau tak chu inkhar thul, inhawng thul hian a lang a. Pathian lal thu phah atanga ropuina lo chhuak chu eng tlang puat puat hian a lang bawk a. Luang thli chhem ang maiin tlang te chu an nghing suau suau va, lungpui lian tak tak te chu kil tinah an per darh uai uai a. Thli chhe tleh tur ang mai hian a rum vung vung mai a, tuipui te an lo phone ko burh burh bawk nen. Chhiatna lo thlen tir tura ramhuai lo kal ni awm tak mai hian thlipui lo tleh tur chu a chiau hian a chiau vawng vawng mai bawk a. Tuipui phone ang maiin lei pumpui chu a phone hlup hlup a, a keh zo ta a, a nghah chhan te nen lam a chim zo ta ni hian a lang. Tlang te chu an pil zo ta bawk a. Lawng chawlhna khawpui sualna lama Sodom ang mai lo ni tawh te chu tui phone thinrim chuan a lem zo ta a. A thinur nasatna uain no chu a hnena pek turin Babylon khaw ropui chu Pathian hmaah hriat rengin a lo awm ta a. Rial lian pui pui talent tluk laia rit theuh chuan chhiatna hna nasa tak chu a rawn thawk a. Khawvel khawpui chapo ber ber te pawh an tlawm ta. Lal in ropui tak tak, khawvel mi ropui ten anmahni intih ropui nana sum tam tak senga an sak te chu Anmahni min hmuhah ngei a chim chhe zo ta a, tan in bang te chu a chim a. Pathian mite an rinna vang an tan tir te chu chhuahin an awm ta a, thlan te chu a lo inhawng a. Mi tam tak lei vaivuta muhil tawh te chu an lo thangharh a, thenkhat chu chatuan nunna, thenkhat chu zahna leh chatuan hmuhsit awmna. Daniel-a bung 12 chang hnih. Vantirhko pathum te thuchah ringa thi tawh zawng zawng te chu tih ropuiin an thlan atang te chuan Pathianin a dan zawmtute hnena a remna thuthlun ngaithla turin an lo chhuak a. A chhuntute ngei pawh kha lungngaia Krista hnukchat lai hmusita cheksawlhtute leh a thutak leh a mite tawrawt theih tawpa dodaltute pawh chu A ropuina amah hmu tur leh mi rinawm leh thuawite hnena chawimawina pek lai hmu turin kaihthawh an ni bawk a. Chhum chha tak chuan van chu a la tuam reng tak na a, a chang changin ni chu a lo eng leh uau thin a, Jehova phuba lakna mit ni awm takin ni chu a lo lang thin. Van atanga kawl phe zawr zawr chuan lei hi mei alin a tuam tir a. Khawpui rum ri rap thlak tak chung lamah chuan awmak tak leh hlauhawm zet mai hian misuaksualte boralna tur chu a rawn puang a. Chu chu mi zawng zawng chuan an hre thei lo va, zirtirtu derte erawh chuan chiang takin an hria. A hma lawka pawlawh em em leh chapo em em a pawisak pawh nei loa Pathian thupek vawngtute chunga nun rawn nuam ti em em te chu Tunah zet chuan mahni inhmuhsitna chuan a rawn nang ta a, hlauin an khur hlawk hlawk a, khawvel buai thawm karah pawh chuan an tap thawm te chu hriat a ni. Miten zahngaihna dila hlau leh khur chunga an vah phili ruai lai chuan ramhuai te chuan Krista Pathianna chu an hria a, a thuneihna hmaah chuan an khur zo ta a. Inlarna a Pathian ni ropui tak lo thleng tur han thlir meuh chu a rapthlak na ngiang a ni ang. Hma sang zawr nei te pawhin heti hian an lo sawi lawk hial a ni. Chiau vak vak rawh u, Lalpa ni chu a hnai tawh si a. Engkim ti thei atanga tihchhiatna a lo thleng angin a lo thleng dawn e tiin Isaiah bung 13 chang ruk. Lalpa hlauhawmna lak atang chuan lungpuiah chuan lut ula, vaivutah biru rawh u. Mihring induhna te chu tihtlawmin a awm ang a, mite chawpona chu tihhniamin a awm ang. Chumi niah chuan Lalpa chauh chu chawisanin a awm ang. Sipei hote Lalpa ni chu inngaisang leh chapo zawng zawng chungah leh chawisana awm zawng zawng chungah chuan a la awm dawn si a. Tichuan tihtlawmin a awm ang. Chumi niah chuan miten an tangka raw milem te leh an rangkachak milem te biak tura an siamsak te chu Buikelek hnenah te leh Bak hnenah te chuan an paih ang a, lei hi nasa tak taka tinghing tura a thawh hunah Lalpa hlauhawmna lak atang leh a mawina ropuina lak atang chuan lungpui pukah te leh kham lungpui khiah te chuan an lut ang. Isaia bung hnih chang sawm. 12, 20, 21. Chhum khichat karah chuan arsi eng tak mai a enna pangngai aia a let lia lo eng ta chu thimna ep chuan a lo lang a. Chu chuan rinawmte hnenah chuan beiseina leh lawmna a rawn thlen a. Pathian dan bawhchhetute hnenah erawh chuan hlauhawmna leh thinurna thu a lo thlen thung a. Lalpa kuta bihrukna hmun awmah chuan Krista tana engkim hlan vektute chu an him ta. Fiahin an awm tawh a, khawvel leh thutak hmusittute hmaah chuan an tana thi atan an rinawmzia chu an lo lanfiah tir tawh a. Thihna ngei hmaah pawh an rinna thlah duh chuang lote hmel chu mak tak maiin a lo danglam ta a. Thim leh misual ṭihbai awm tak ramhuai chang ta te lak aṭang chuan thawk leh khatah chhan chhuahin an awm ta a. A hma lawk thlenga an hmel dang leh lungngai tak mai chu makna leh rinna leh hmangaihna in a lo eng chhuak ta a ni. Tichuan hnehna hla ring takin an aupui a, Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna Mangan laia tanpui vartu hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlang te hi tuifinriat chhung daihah insawn mah sela kan hlau lo vang. A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela, a phone nasat avangin tlang te hi nghing dur dur mah sela kan hlau chuang hek lo vang. Psalm number 46 chang khat atang chang thum. Hetiang rinna thuthianghlim Pathian hnena chhoh lai hian Chhumte chu an tawlh let a, sir lehlama boruak thim thin ur dum khup nena inang lo deuh maiin arsi pe chuaiin van chu a lo lang a. A ropui zia chu sawi rual a ni lo. Kawngka inhawng atang chuan van khawpui ropuina chu a lo eng chhuak phut mai a. Chutah lungphek pahnihin inthuah kengin vanah chuan kut a lo lang a. Zawlnei chuan heti hian a ti, Tichuan vante khian a felna chu a tlangau pui ang. Amah Pathian ngei chu roreltu a ni si a, Psalm number 50 chang ruk. Chu dan thianghlim Pathian felna nunna hruaitu atana khawpui ri leh meialh zinga Sinai tlang atanga puan tawh ngei kha tunah chuan rorelna dan a ni tih mihringte hnenah tarlan a ni ta. Lungphek inthuah chu kut chuan a keu va. Thupek sawm mei kawlawma ziak chu a lo lang a. A thute chu a fiah khawp a, mitin tan chhiar theih a ni. Hriatrengna a lo harh a, puithuna hnawksak leh biak dan dik lo chu mitin rilru atangin hnawl bo a ni a. Pathian thusawm tawi kim thunei tak mai chu leia chengte min hmuhah tarlan a ni ta a. Pathian dan thianghlim rapbettute thlabar zia leh beidawn zia chu hrilhfiah rual a ni lo. Simna tur leh insiam thatna tur hun remchang a awm chhung khan an famkim lohna te an hmu a, an nungchang te nena an khaikhin turin an hnenah a dan chu Lalpan a pe tawh a. Nimahsela khawvel duhsakna an dawn theih nan dan te chu an hnawl a, midangte pawh bawhchhe turin an lo zirtir tawh si a. Pathian mite chu a Sabbath tih bawrhban luih tir an lo tum tawh bawk a. Tunah dan an lo hmuh sih thin ngei khan thiam loh a chantir ta a ni. Chhuan lam an neih loh zia chu lungchhiat thlak tak maiin an lo hmu fiah ta. A rawng an bawl tur leh an biak tura chu an lo thlang tawh a. Tichuan, in lam let anga mi fel leh mi sual, Pathian rawngbawltu leh bawl lotu chu in thliar thei tawh ang. Malakia bung thum chang 18. Pathian dan hmelma te chuan Pastor te atanga an zinga a te ber thlengin thutak leh an tih tur hriatna thar an nei ta a. Thupek palina chawlhni chu Pathian nung chhinchhiahna a ni tih a tlai lutuk hnuin an hre chhuak ve ta a. An chawlhni lem awmzia dik tak leh Tiau vut chunga in an lo sak zia te chu a tlai lutuk hnuin an hre chhuak ve ta a ni. Pathian an lo do thin a ni tih pawh an inhmu chhuak ta a. Sakhaw zirtirtute chuan Paradis kawngka lam panpuia inchhal ve siin boralnaah mite chu an lo hruai tawh a. Kohhran rawngbawltute mawhphurhna rip zia leh an rinawm lohna rah rap thlak zia chu mitin thil tih endikna hnuhnung ber a thlen hma loh chuan hriat theih a ni lo. Mi pakhat chauh bo pawh a pawi nasat zia hriatthiamna chu chatuan chauhin a rawn lantir dawn a ni. Bawihsual, kal bo rawh tia Pathianin a hrilh a tawpna chu rapthlak tak a ni. Van atanga Pathian aw chuan Isua lo kal ni leh dar a rawn puang a, a mite hnenah chuan chatuan thuthlung a rawn pe a. Khawpui ri ring ber ang maiin a thusawite chu leilung a fan chhuak a. Pathian mite chuan chung lam en reng chungin an ngaithla a, an hmelte chu a ropuina chuan a chhun eng a. Sinai atanga Mosia lo chhuk hmel ang maiin a lo eng ta a. Misualte chuan an en ngam ta lo hial a. A chawlhni vawng thianghlima Pathian chawimawitute chunga malsawmna thu puan a nih hnu chuan hnehna au thawm ropui tak a lo awm ta a. Reilote hnuah chuan khawchhak lamah chhum dum te tak te kut tum tia awm lek hi a lo lang a. Chhandamtu hualtu chhum a ni a, mahse hla taka thimin a hliah ni awm takin a lang. Pathian mite chuan hei hi mihring fapa chhinchhiahna a ni tih an hria a, lei a rawn hnaih deuh deuh lai chuan ngawi thiapin an lo thlir reng a. A lo eng tial tialin a lo ropui zual deuh deuh va, chhum var ropui tak a lo ni ta a. A hnuai lam ropuina chu mikan ral hmang mai alh ang a ni a, a chung lamah chuan thuthlunna chhim bal a zam thung a. Hnehtu ropui tak niin Isua chu a lo chuang chhuak a. Tunah zet chuan mualphona leh chungpikna no kha in tura lungngaihna te nei mi a ni tawh lo va. Lei leh van hnehtu niin mithi leh minung rorel turin a lo kal thung a ni. Rinawma leh dik taka a ni a. Fel takin ro a rel a, mi a do thin. Vana sipai hote chuan an zui a, Thupuan bung 14 chang 11 14. Van hla mawi sain vantirhkoh thianghlim tam tak chhiar sen rual loh chuan an rawn zui a, boruak zau tak mai chu ennain a luah khat vek hian a lang. A sing hlira hmun sing leh sang hlira hmun sang an ni. A ropui zia chu tu tan mah ziah rual a ni lo. Tu rilru mahin a suangtuah phak hek lo. A ropuina in van te khi a tuam a, a fakna in lei a khat a, a tlezia chu eng ang mai a ni a, Habakkuk a bung thum chang thum chang li. Chu chhum nung chu a lo hnaih deuh deuh chuan mit tinrengin nunna lal chu a hmu a. A lu thianghlim chu tunah zet chuan hling lukhumin a ti hmelhem tawh lo va. A lu thianghlimah chuan ropuina lal lukhum a innghat tawh zawk si a, a hmel chu chhun lai ni aiin a eng zawk a. A puanah leh malpuiah chuan Lalte lal leh hotute hotu tia hming ziak a awm a, thupuan bung 19 chang 16. A hmaah chuan hmel zawng zawng te chu a dang zo vek a, Pathian zahngaihna hnartute chungah chuan chatuan beidawnna rapthlak tak mai chu a innghat ta a. Thinlung chu a tui ral a, khupte chu a inkhawng a, an zavaia hmel a dang zo vek a ni. Jeremia bung 30 chang ruk, Nahuma bung hnih chang sawm. Mi felte chuan khur chungin, Tunge ding thei ang i le? an ti a. Vantirhkohte zai ri chu a lo reh a, rapthlak khawpa reh thuapna a lo awm zui a. Chutah ka khawngaihna in tan a tawk e, Isuan a tih aw pawh hriat a ni zui ta nghal bawk a. Tichuan mi felte hmel chu a lo eng chhuak a, thinlung tin chu lawmna in a khat a. Vantirhkohte chuan ring leh zualin an hla mawi chu lei an rawn hneih deuh deuh lai chuan an rem leh ta a. Lalberte lalber chu chhum chungah Mei a la tuam velin a lo chhuk a. Vante chu lehkhabu zial mi ang maiin a inzial khawm a, a hmaah chuan lei hi a khur a. Tlang leh thliar kar tin te chu an hmun ata an insawn zo ta a. Kan Pathian chu a lo kal ang a, a ngawi reng lo vang. A hma lamah chuan mei a kang hluah hluah ang a, a velah chuan thlipui nasa tak a tleh bawk ang. A mite ro a rel theihna turin chunglam vante leh lei hi a ko vang. Psalm number 50 chang thum chang li. Leia lalte, miliante, sipai hotu berte, mi hausa te, mi chak te, bawi leh bawi lo tinreng te chu pukah leh tlanga lungpuiah chuan an biru a. Tlangte leh lungpuite hnenah chuan, Min delh ula, Lal thutphah a thu a hmel lakah leh Beram no thinurna lakah min hliah rawh u. An thinurna ni ropui tak chu a lo thlen tak hi. Tichuan, tu nge ding thei ang i le? an ti a. Thupuan bungruk chang 15 17. Diriam taka thusawi te chu a tawp ta. Hmui daw thei chu a chip ta. Indona hriamhrei inkhak ri te, indo buaina te, sa mur mura mi ral thuama a inthuamna zawng zawng leh silhfen thisen nena inchiahpiah niai nuai te chu a reh zo ta. Tawngtai aw leh tap leh lusun thawm mai lo chu engmah hriat tur a awm ta lo. A hma lawk thlenga la hmusit zel tute hmui atang chuan tap thawm a lo chhuak ta a. A thinurna ni ropui tak chu a lo thlen tak hi. Tichuan tunge ding thei ang i le? an ti vawng vawng mai a. Mi suaksualte chuan lo hmu si ta, an lo hnawl tawh a hma a din ai chuan tlanga lungpuite chuan delh phum daih zawk se an duh a, an ngen bawk a ni. Chu aw mithi bengte pawhin an hriat vek chu an han hre leh ta a, sim turin chu a nem chiang tak chuan vawi tam tak a lo sawm tawh thin a, an u leh naute, thiante leh Tlante ngei pawhin sim turin an lo sawm fo tawh thin a, a khawngaihna hnartu tan chuan in awm dan tha lo atang chuan kir ru, engah nge in thih ang le? Lo ti lawm lawm thintu aw tluka thiam lo chantirtu leh inhmuhsit tirtu dang a awm lo. Ezekiel-a bung 33 chang 11. Tuna an aw hriat nawn leh tak hi an aw la hriat ngai loh tal ni se an va ti tehlul em? Isua'n ka ko cheu a, in duh lo va, a ti. Thufingte bung khat chang 24, 25. Chu aw chuan Thaibo atana an duh ngawih ngawih inralrinna an lo hmuhsit tawh te, sawmna an lo hnar tawh te, hamthatna an lo pawisak tak loh te chu a rawn hriat nawn tir leh ta si a. A tlawm laia Krista lo hmusittute pawh an awm vek a, Puithiam lal berin a vo tum khan khun takin Isua'n heng thute hi a sawi a, Mihring Fapa hi thil tih theihna ding lama thu a, van chhum chunga lo kal in la hmu dawn a ni tiin Mathaia bung 26 chang 64. Heng thu hrehawm tuaran a lo sawi te hi nasa takin an rilru a rawn khawih ta a, tunah ropuinaah chuan an hmu ta a, Thil tih theihna ding lama thu a hmuh an la hma bak ta cheu nen. Pathian fapa a ni ngei tih a sawi thin hmusittute chu tunah chuan an dang hiau ta mai le. A lalna pawisa lotu leh lal lukhum khum tir tura hmusittu sipei hote tirtu mi chapo tak Heroda pawh chutah chuan a awm ve a. Pathian ngaihsak lohna kuta a taksa puan senduka tuamtute ngei leh A lu thianghlima hling lukhum nghattute, lal tiang lem a kuta kentirtute leh hmusit ngawih ngawiha chibei buk elsentute ngei pawh chutah chuan an awm vek. Nunna lal benga chil chhaktute chuan a mit mi en tlang thei chu hawisanin a ropuina en ngam rual loh atang chuan tlanbona an zawng ruai a. A kut leh ke a thir kilhna hem luttute leh A nak a chhuntu sipaite pawhin thlaphang leh inchhir ngawih ngawihin a ser te chu an enin an hmu a. Puithiamte leh roreltute chuan chiang em emin Kalvaria thil lo thleng te chu an hre chhuak leh a. Diriam em em a an lu an thinkhum pah a, midang mah a tidam thin a, mahni a intidam thei si lo. Israel lal a ni alawm, tunah hian Kraws ata chu lo chhuk ang hmiang. Tichuan amah chu kan ring ang. Pathian a ring alawm. Amah hi a duh chuan tunah hian chhandam rawh se. Pathian fapa ka ni a ti si a, an tih piap piap lai te kha rapthlak ti em em chungin an hre chhuak leh ta vek a. Chhandamtute khin thu huan enkawltuten huan neitupa hnena a grape huan rah pe duh lova a bawih tirh te lo ti duh dah a, A fapa meuh pawh lo thahsaktute chanchin te kha chiang deuh maiin an hre chhuak leh ta uar uar a. Anmahni ngeiin hremna tur an lo sawi tawh sa diam, huan neitupa chuan hrehawm takin chung misualte chu a ti boral ang an tih kha an hre chhuak leh a. Chung mi rinawm lote sualna leh hremnaah chuan anmahni awmdan leh an chhiatna tur dik tak chu puithiamte leh upate chuan an hmu ta a. Lungngaihna thihpui khawp hial au thawm a lo chhuak a, Jerusalem kawtthler khawk rum rum a, Kheng bet rawh u, kheng bet rawh u tih au thawm aia ringin, Pathian Fapa a ni ngei mai, Messia ngei chu a lo ni tih au thawm ropui tak mai chu a lo chhuak ta bawk a. Lalber hma atang chuan tlanbo nan zawng a, thil bulte an thin ur avanga lei khi chat thuk tak tak chhungah te chuan Beidawn thlak takin bihrukna an zawng vel a. Thutak hnartute zawng zawng nunah chuan chhia leh tha hriatna lo harh hun ver vek taka an nun lai hriat rengna tuar hrehawm tak chu a lo thleng a. Tangkaina awm tawh si lova inchhirna te chuan an rilru a ti hrehawm em em a. Nimahsela heng te hi chu chumi nia hlauhna thlipui anga a lo thlen ni leh Vanduaina thawnga leivir anga a lo thlen nia inchhirna nen chuan Tehkhin tham a ni lo. Thufingte bung khat chang 27. Krista leh a mi rinawmte tih boral duhtute chuan tunah zet chuan mi felte chunga ropuina lo fu chu an hmu ta. An thlaphan em em lai chuan lawm taka mi thianghlimte au thawm, Ngai teh u, hei hi kan Pathian a nih hi, ani hi kan nghak reng a, tichuan min chhan dam ang tih chu an hre ta a. Isaia bung 25 changkua. Lei khur hlawk hlawk leh kawl phe zawr zawr leh khawpui ri dur dur karah chuan Pathian fapa aw chuan mi thianghlim muhil te chu a kai harh a. Mi fel te thlan chu a en a, van lamah a ban a phar chhuak a. Harh ru, harh ru, harh ru, nangni vaivuta mite u tho rawh u tiin a au a. Leidung leh vanga mithi te chuan aw chu an hria ang a. Chu aw hria piang te chu an nung ang. Hnam tin chi tin, tawng tin leh mitin zinga ta lo chhuak sipai rual ropui tak kal thawm chuan lei a nghawr chhuak ang. Thihna tan in ata ropuina chuai thei lo sinin an lo chhuak a. Aw thihna, i tur chu khawiah nge a awm tak? Aw thlan, i hnehna chu khawiah nge a awm tak? tiin an au chhuak a. Korin lehkhathawn pakhatna bung 15 chang 55. Mi fel la damte leh mi thianghlim kaihthawha awmte chuan a rualin hnehna thu chu lawm takin rei fe an au chhuahpui ta a ni. Thlana an luh lai taksa ang chiahin an thlan atangte chuan an lo tho leh vek a. Tho leh fa mipui tam tak zingah chuan Adama pawh a tel ve a. A pianphung a mawiin a nalh a, a san pawh a sang. Mahse Pathian fapa ai chuan a hniam hret a, chhuan hnuhnung lam te nen chuan an inang lo ngei mai. He thilah hian mihring tluk chhiatna chu a lang chiang a ni. Amaherawh chu an za chuan chatuan tuaitharna leh thathona nen an lo tho vek a. A tirah chuan mihring chuan a nungchangah chauh ni lovin pianphung leh ruang amah te nen lam Pathian anna chu a hlauh vek ṭhelh nghe nghe a. Nimahsela lo bo tawh chu rawn pe let leh turin Krista chu a lo kal ta a ni. Kan tlawmlai taksa te hi a rawn ti danglam ang a, ama taksa ropui angin a siam thar leh ang. He taksa thi thei, tawih thei, duhawmna reng nei lo, sualin lo tih bawlhhlawh tawh hi tha famkimin, mawi takin thi thei tawh lo turin siam thar leh a ni ang. Hmelhemna leh piansualna zawng zawng te chu thlanah hnutchhiah vek a ni tawh dawn si a. Hun rei tak chhung an hlauh hnu Eden huana nunna thing rah an tlan chu phalsak an ni leh ang a. Tlan te chu thlahtu bul te nena intiat tlang a, thlahtu bul te ropuina chu chang ve turin an chang lian ang. Sual an chhe ser cham bang rei ber pawh chu tih reh vek a ni ang a. Krista mi rinawm te chuan Lalpa kan Pathian mawina chu an ṭawm ang a, an rilru leh thlarau leh taksa ah chuan an Lalpa anna dik tak chu a lang tawh ang. Hun rei tak atanga lo sawi tawh, hun rei tak chhung lo beisei tawh, nghakhlel em em a thlir tawh thin. Mahse famkim taka la hriatthiam phak si loh chu an chang tawh ang. Aw tlanna ropui a va ni tehlul em! Mi fel dam reng te chu mitkhap kar lovah tih danglamin an awm ta a. Pathian aw chuan tih danglamin an awm a. Tunah chuan thi thei lova siam an ni ta. Mi thianghlim keihthaw a awm te nen chuan Lalpa tawk turin boruakah lak chhovin an awm ta a. Kawl kil li ata van tawp atanga a tawp lehlam thlengin a mithlan te chu vantirhkoh te chuan an lawr khawm a. Naupang te tak te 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 chu vantirhkoh te chuan an la a, an nu te an pawm tir a. Hun rei tak thihna in a then tawh thiante pawh inthen tawh ngai lo turin an intawk khawm a. Lawmna hla sa chungin Pathian khawpui panin an chho ta a. Chhumpui tawlai lir sir tuakah chuan thla sava thla ang a awm ve ve a, chumi hnuaiah chuan tawlai lir ke nung te an awm a. Chung lam pana a lirh chhoh zel lai chuan tawlai lir ke te chu thianghlim tiin an au va, thla te pawh chu thianghlim tiin an au va. Vantirhkoh rual inzui kawi nguai nguai te pawh chu Thianghlim, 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 Lalpa Pathian engkim ti thei a, tiin an au bawk a. Jerusalem thar pana tawlai lir a chhoh zel lai chuan tlan te chu Hallelujah tiin an au thup thup a. Pathian khawpui an luh hmain amah zuitute hnenah chuan chhandamtun hnehna chhinchhiahna a pe a, Lal chhungkua mi an nih chhinchhiahna a pe bawk a. Enga thuama awm hote chuan killi neiin an lal ber chu an din hual a. Ani chu mi thianghlimte leh vantirhkohte aiin a ropuiin a sang zawk a. A hmel atanga hmangaihna eng duhawm tak lo zam chhuak chuan amah dinhualtute chu a chhun eng a. Chhiarsen rual loh tlansa te mit chu a chungah hlir chuan a fuh a. Midang zawng zawng aia ser ngah zawk, mihring fate reng reng aia a taksa pawh hliam nasa zawka ropuina chu mit tinrengin a hmu a. Hnehtute lu ah chuan ama kut ding lam ngeiin ropuina Lallukhum a khum tir a. Mitin tan Lallukhum a hming thar thupuan bung hnih chang 70 leh Lalpa tan tih ziak chuan kawpna chu a awm a. Mitin hnenah chuan hnehna tumkau leh tingtang eng mawi tak a pe a. Chutah vantirhkoh zinga hruaitute chuan an hlaki an han lak chuan thiam em emin mitin chuan tingtang chu an tum a, rimawi ropui tak mai chu a lo phone chhuak ta a. Lawmna sawi hleih theih lovin thinlung tin chu a khat a, an zain lawm em emin fakna hla min hmangaih a, a thisenin kan sual te laka ta min tlan chhuak a, khua leh tuiah leh a Pathian leh a Pa lamah puithiama min siamtu hnenah a ni, ama hnen ngeiah ropuina leh rorelna chu chatuanin awm rawh se tih hi an sa a, thupuan bungkhat changa chang rawk. Chhandam mipui hmaah chuan khaw thianghlim chu a awm a, lungman tam kawngka te chu Isuan zau takin a hawng a, thutak vawngtu hnam tin te chu an lut a. Chutah chuan Pathian Paradis, a sual hmaa Adama in chu an hmu a. Chumi hnuah chuan mihring beng hriat tawh hla mawi ber aia mawi zawk chuan in buaina chu a tawp ta. Lo kal ula ka pa voh bik teh u, leilung pian tir ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u a rawn ti a. Tunah chuan zirtirte tan chhandamtu dilna, nangin kei mi pek te hi ka awmna a ka hnena awmah ka duh a tih kha a thleng famkim ta. A thisena lei te chu Kristian a pa hnenah a ropuina hmaa nasa zeta hlim leh bawlhhlawh kai lovin a pe ta a. Heta hi kei leh nangin mi pek naupang te chu, a ti a. Nangin kei mi pek te hi ka humhim ta. Aw tlanna hmangaihna chu a va mak em! Hmangaihna tawp nei lo, pa chuan tlan te chu a han en a. Amah anna chu a hmu a, sual vanga intihhranna chu a bo ta. A ser te pawh a reh zo ta. Mihring chu Pathian nen an inrem leh ta. Aw, chu hun chu a va nghahhlel awm tak em! Hmangaihna sawi chhuah rual lovin Isua'n a mirinawmte chu an Lalpa lawmnaah chuan a lawm lut a. Ropuina rama a lungngaihna leh inngaihtlawmna avanga chhandamte hmuh chu chhandamtu lawmna a ni. Tlante chu an tawngtaina leh thawhrimna leh hmangaih rawngbawlna avanga Krista tana hneh a lo awm ta te, Vohbikte zinga an hmuh hunah chuan an lawmna tawmpuitute an ni ang. Lalthutthleng var ropui an dinhual hunah Krista tana an hneh ten midang an hneh ve leh chhawn zel te nen an za a an lal lukhum Isua ke bula nghat tur leh chatuana ral ngai lo tura amah fak tura chawlhna nuam an lo thlen hunah chuan thinlung tin chu lawmna sawi hleih thei lovin a khat tawh ang. Chhandamte chu Pathian khawpuia lawm luh an nih chuan lawma fakna rimawi ropui tak chu boruakah a lo ri chhuak a. Adama pahnihte chu an intawk dawn ta. A mihring siam, a siamtu laka lo sual ta. A sual avanga chhandamtu taksa khenbehna hnuhma pawh lantirtu kan thlahtu bul chu pawm turin Pathian Fapa chu ban pharin a ding a. Adama chuan thir kilhna nun rawng tak chhunna te a han hmuh chuan chhandamtu tang pawh bel ta lo chuan a ke bula bawk khawpin Beram no talh tawh chu a hlu e, a hlu e tiin a au a. Zaidam takin chhandamtu chuan a kai tho va, tichuan rei tak a lo vah vaihsan tawh Eden huan chu a han hmuh tir leh ta a. Eden atanga hnawhchhuah a nih hnu khan Adama nun chu lungngain a khat a. Thing hnah tla tinreng te, inthawina ran talh zawng zawng te, thil siam mawi tak chunga natna lo thleng te. Mihring thianghlimna chunga bawlhhlawh kaite chu a sualna hriat chhuah tar tir rengtu an ni a. Khawlohna lo chawr chhuak tuam tuam a han hmuh chuan a inchhir avanga a lungngaihna chuan van pawh tawng hial a mawi a ni. Zilh lawkna lo dawn tawh ang ngeiin sual mawh chu a chungah a lo innghat ta si a. Bawhchhiatna rah chu inngaitlawm leh dawh thei takin kum sangkhat deuh thaw a phur a. A sual vanga inchhir em emin chhandamtu tiam chu a ring a. Tichuan, thawhlehna beiseiin a lo muhil ta a ni. Mihring hlawhchhamna leh tlukna chu Pathian Fapa chuan a tlan a. Tunah chuan tlanna hnathawh a zarah a lalna hmasa chu Adama chuan a luah leh ta a ni. Hlim taka leng velin hmana lawmna lo ni tawh thin thing a thianghlim leh lawm lai nia amah ngeiin an rah a lo lawh thin thing te chu a hmu a. Grape hrui ama kut ngeiin duat em em a a lo enkawl tawh te leh pangpar a lo cheibawl tawh te ngei chu a han hmu leh a. Chung te chu a tak tak a nih zia a hre chiang a. Hei hi Eden siam thar ngei chu a ni a. Hmana chuta tanga hnawhchhuah nih lai aia mawi zawk daih chu a ni tih pawh a hrethiam a ni. Chhandamtu chuan nunna thingkung lamah hruaiin a rah te chu a lo va. A han eitir a, a han hawi vel a. Mipui tam tak ama thlah chhandam te Pathian Paradis-a ding a hmu a. Tichuan, a lal lukhum eng tak chu hlipin Isua ke bulah a dah a, a ang chhungah tlu lutin tlantu chu a han pawm a. Rangkachak tingtang chu a han tum a, Beram no talh tawh nung leh a hi a hlu e, a hlu e tia an hnehna hlasak chuan van chu a thangkhawk ta rum rum a. Adama fate chu chhandamtu ke bulah an lal lukhum te dahin hlasa chungin a hma an bawk khup a. Vantirhkoh Adama tluk laia tapa Isua thaw leh hnua vana a lawn a, thlan te chu a hming ringtu zawng zawng te tana hawn a nih vanga lawm em em te chuan he intawhkhawmna hi an hriatpui a, tunah chuan chhandamna hna chu peihfel a ni tawh tih an hmu a. Tichuan fakna hlasak chu an lo zawm ve a, Crystal tuipui Lalthuphah hmaa awm darthlalang tuifinriat mei nena inpawlh ni awm tak Pathian ropuina neia tle sut maiah chuan sakawlh leh a lem leh a chhinchhiahna leh a hming number te hnehtu pawl hote chu an pungkhawm a. Mihring zinga ta tlansa mi nuaih khat singli sangli te chu Pathian tingtang kengin Beram no zaiawn tlang a awm nen an ding ho va, tui tam tak ri ang leh Khawpui ri ring tak ang tingtang kaituten tingtang an kaih ri ang chu hriat a ni a, thupuan bung 14 chang khat atang chang nga, bung 15 chang thum, bung sarih chang 14 atanga 17. Lalthutphah hmaah chuan mi nuaikhat singli sangli te chauh lo chuan tumahin an sak theih loh hla thar an sa a, Mosia leh Beram no hla a ni a, chhanchhuahna hla a ni. Mi nuaikhat singli sangli te chauh lo chuan tuman chu hla chu an zir thei lo. An dai hriat hla a ni si a, midang reng rengin an tawn ve ngai loh thil a ni a. Chungte chu Beram no a kalna apianga zuitute chu an ni. Chungte chu leia minung zinga ta tlanchhuah te an ni a. Pathian tan leh Beram no tan rah hmasa ber an ni. Thupuan bung 14 chang khat atang chang nga. Hengte hi hrehawm nasa taka ta chhuak ho te kha an ni. Buaina hun hnam awm tir ata chutiang reng la awm ngai lo chu an kal tlang a. Jakob-a mang an hun lungngaihna chu an tuar chhuak a. Pathian rorelna hnuhnung ber leh buak zawh a nih hma chu sawipuitu tel lovin an ding a. Mahse an puante chu Biramno thisena sufaiin an tihvar tawh avangin chhanchhuahin an awm a. An ka dawt a chhuah reng hriat a ni lo. Pathian hmaah sawisel bo an ni si a. Chuvangin Pathian thuphah hmaah chuan an awm a ni. A chhuna zanin a biakinah chuan a rawng an bawl thin. Lal thutphah a thu a chu an hnenah a awm ang. Lei hi ṭam leh hrin a tihchhiat chu an hmu a. Ni khian mi em ut turin thil tih theihna a nei a. Anmahni ngei pawhin rilṭam te tui hal ten lo tuar chhuak tawh si a. Mahse an rilṭam leh tawh lo vang a, an tui hal leh tawh lo vang. Niin a em tawh lo vang a, lum reng rengin a ti hrehawm tawh hek lo vang. Beram no lal thut phah laia awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tui khurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hrufai tawh ang. Thupuan bung sarih chang 14 atanga 17. Hun tinrengah chhandamtu mithlante chu hrehawmna sikulah zirtir leh thununin an awm thin. Leiah hian kawng zim takah te an kal a, hrehawmna rawhtuina meipuiah tih thianghlim an ni tawh a. Isua hming avangin dodalna te, huatna te, dawta hekna te an tuar tawh a. Hrehawmna nasa tak hnuaiah pawh amah chu an zui a. Mahni inphatin beidawnna lungchhiat thlak tak te pawh an kal tlang tawh a. An thil tawh hrehawm tak chuan sual sual zia te, a thil tih theih zia te, a thiam loh zia te, sual avanga a chung pikna nasat zia te chu an zir zo tawh a. An lung ten hluah hluah a ni. Chui chhuah phak rual loh inthawina, sual thawi dam nana hlan chu an han hriat chian meuh chuan phu lo leh tling lo hliah hliahin an inhmu ta a. Sual a tlu ve lo ten an tem ve phak reng reng loh lawmna leh fakna chuan an lo khat ta a. Sual nasa tak ngaihdamna an chan avangin an hmangaihna pawh thuk tak a ni. Krista tuarna tuarpuitute an nih avangin a ropuina chang tlak an ni si a. Pathian roluahtute chu inchhung kilkhawr atang te, rap in atang te, tan inthim atang te, khaihlumna dawhkan atang te, tlangsang atang te, leipuk atang te, tuifinriat chhung atang te chuan an lo chhuak a. Leiah hian rei takin Hrehawm takin tih duh dahin an awm a. Setana bumna hnuaia an inpek duh lo tlat avangin mi makta duai tam tak chu hmingchhe tawpin thlanah an chhuk a, mihring rorel sak an ni a, mahse tunah chuan amah Pathian ngei chu roreltu a ni ta, Psalm number 50 chang ruk. Tunah zet chuan lei rorelna thute chu lettir a ni ta. A mite hmingchhiatna chu a la bo vang, Isaia bung 25 chang riat. Mi thianghlim ho Lalpa thlante tia kovin an awm ang. But aiah pangpar thi hrui te, lungngeih aiah hlimna hriak te, nguina thlarau aiah fakna silhfen te an hnena pekah a ruat a ni, Isaia bung 61 chang thum. Chak lo, tih hrehawm, tihdarh leh hnehchhiahin an awm tawh lo. Tun atang chuan Lalpa nen kumkhua in an cheng za tawh ang. Leia miza awm ber pawhin an hak thin aia ropui zawk thawmhnaw te inbelin Lal thut phah hma an ding a. Leia Lal ten an khum thin aia mawi zawk Lal lukhum khum tir an ni bawk a. Hrehawmna leh ṭahna ni chu a lo tawp hlen ta. Ropuina Lalpa chuan an mit ata mittui zawng zawng a hrufai tawh a. Lungngeihna awm tirtu bul tinreng pawh tihbo an ni ta. Fakna hla mawi, chiang leh inchawih mawi tak chu tumkau phe suau suau karah chuan an sa rual thup thup mai a. Van pumpui khawk chhuak khawpin kan Pathian Lalthutpha thua leh Beramno hnenah chhandamna tia avin mi tinrengin an zawm a. Vana awm ho zawng zawng ten an lo chhawn a, Amen, malsawmna te, ropuina te, finna te, lawmthusawina te, Chawimawina te, thil tih theihna te chu kan Pathian hnenah chatuanin awm rawh se, an ti a, Thupuan bung sarih chang 10, 11. He dam chhung hi chuan tlanna thupui mak tak mai hi kan hrethiam tan dawn chauh a ni. Kan rilru tawi te hian theihtawp chhuahin ropuina, nunna leh thihna, rel dikna leh khawngaihna, Kraws-a intawk chu ngaihtuah mah ila, a thuk zia hriatna famkim chu kan nei chuang lo vang. Tlanna hmangaihna dung leh vang, a thuk zia leh san zia hi kan hre riai ruai chauh a ni a. Tlansa te pawhin vawikhatah chuan an hre seng dawn lo. Kumkhuaiin thutak thar, mak tihna leh lawmna a khat rilruah chuan a lang zel ang. He khawvel lungngaihna te leh natna te thlemna te chu kin tawh mah se, chutiang thil awmtirtu chu bo daih tawh mah se, Pathian mite chuan an chhandamna man pek tawh chu chiang taka hriatrengna an nei kumkhua ang. Tlante tan chuan chatuanin Krista Kraws chu an zir tur leh an hla a ni ang a, tih ropuia awm Krista-ah chuan Krista khenbeh chu an hmu ang. Van boruak zau taka khawvel chhiar sen loh te siama enkawl nghaltu hmangaih Pathian van lal ber Cherub leh Seraph eng ropui ten chawimawi an nin ngai lova chu misualte chhandam turin mahni a inngaitlawm a, sual vanga mualphona leh thiamloh chantirna chu a phur a. Khawvel bo chung pikna in a thinlung a delh keh a. Kalvari Kraws-a a nunna sawr chhuah sak thlenga a tuar zia te, a pain a hmel a thup tak zia te chu engtika mah theihnghilh a ni tawh ngai lo vang. Khawvel zawng zawng siamtu, engkim tawpna tur reltuin Mihringte a hmangaih avanga mahni inhnuk hniamin a ropuina zawng zawng a han hlip thla vek mai hi van leh khawvel chuan mak an tiin an chawimawi kumkhua ang. Tlanten an chhandamtu an en a, Pa chatuan ropuina a hmel a lo eng chhuak an hmu a, a lalthutthleng chu chatuan atanga chatuana awm zel tur a nih zia an hmu a, a ram inkinni a neih loh tur zia te an hriat chuan Lawmna hla a hlu e, Beram no talh tawh hi a hlu e, ama thisen hlu ber ngei chuan Pathian hnenah min tlan tawh si a tih hi ropui takin an sa dawn a ni. Kraws thuruk chuan thuruk dang zawng zawng a hrilhfiah zo va, Kalvari atanga enna zawng lo chhuakah ropui ṭihbai awm anga lang chu mawi tak leh mitla takin a lo zam chhuak a. Zahngaihna te, zaidamna te leh nu leh pa hmangaihna te chu thianghlimna leh dikna leh thil tih theihna nen chuan rem taka infawk khawmin an lang a. A lalthutthleng ropui chawisana awm chu kan hmu a, tunhma zawng zawng aia chiang zawkin kan pa kan lo tih thin awmzia pawh chu kan hre ta a. Finna a khata chuan Chhandama kan awm theih nan a fapa rawn hlan chauh loh chu rem dang a ruat thei lo tih hriat a la ni ang. He inhlanna vang hian he lei hi mi thianghlim, thi thei lo, lawmna a khat te chauhin an la luah dawn a ni. Thim thil tih theihna nena chhandamtu inbeihna rah chu tlante lawmna, chatuan thlenga pa ropuina tura luang liam reng hi a ni. Chu chu Pathian ngeia mihring hlutna tilangtu a ni a. Tichuan, man atana a pekah chuan Pa chu a lungawi tawk a, Krista ngei pawhin a inhlanna ropui tak rah a hmuh chuan a lungawi tawk a ni.